Hi friends, welcome back to another class of English grammar. Today we are going to study a very important topic which will help us to learn English from the roots itself. That is, we are going to learn tenses. English diktaka kan zia kan soi the don chuanin tense thia mangai MMA ni chumi ni wang chuanin English a mason kan du chuanin tense hi thiam taka nal taka kan zir angai ni. Enge ni tense tu te kha soi fiale lokila tense kan ti chuanin verb ani a khami verb pakha eng tikhuna nge thlen thin mo khami action akha eng tikhuna nge thlen thin ti kha hemi tense atang hianin kan she thei thina chuan khami kha tun present ani nge hun kal to past a nge nakin ron la thleng tur future ti kha hemi tense atang hianin kan zir thina chuanin entai la ta hianin tun hun kha present kan ti ya chuan hun kal to ang chi kha past kan ti ve thunga chuanin hun lo lo om tur kha future kan ti ve thung ani tense are re chuanin khami verb pakha present nge past nge future thil thleng ani ti kha kan endon ani tense kan ti hi pathumin kan thren sanga hun kal to past te tun hun present le hun lo lo om tur future a te khanin kan thren sang thina heng ho hianin simple te continuous te perfect le perfect continuous tense te kha an nei theu ani chuan avain tense kha som pani kha kan soi don ani simple present tense kan ti hianin chini in kan shil fia thenga ama sa zo ka chuanin thil kan ti reng ang chi kha soinan kan mang thina chu ba ka thutak phadro lo anga omchiang sa ang chi soinan khanin kan mang thin bok ani atlang puin subject ron kalanga verb base form ron kalanga object ron kal thin ani chuan example hi en sin ta ila I play football regularly mo hi football kha a khel fo ni ti kha asoita a khatyang chi soina khanin simple present tense ka kan mang thina chuba ka pani na jok fact that stands true all times kan ti hi more facts ve thung kha en le ta ila simple present tense example bi ka hianin sun rises in the east hi thudik om chiang sa ang chi khani ta chu wang chanin heng ho hi simple present tense vek ani kan the ngil mi alo tur chu subject akha third person ania singular ani bok chuanin verb akha kan thlak ve nge nga ya s or es kha kan mang tur ania chuan hi ram ani ta a ram plays football regularly mo ram a chanchin kha kan soi de ta chuwan chuanin s kha kan bel ani simple past tense chungcha ha kan soi ve le thunganga simple past tense re hi chu kan thil soi kha hun kal to thil thleng ani khanin kan mang thina chuan akal phung chu tlang puin subject ron kalanga verb second form ron kalanga chuan object ron kal thina example en taila I played football yesterday adita hi nimin hun kal to yesterday ani wang khanin verb kha second form of the verb kha ed kha kan mang ani chuanin simple future tense kha kan en vele thunganga simple future tense a kha chuanin thil ron la thleng tur nakina ron la thleng tur ho kan soya khawang khanin akal phunga po khanin subject plus will plus v1 plus object ti kha kan mang thina ni example he en le ta ila I will play football tomorrow mo nak tu ka khan football kha khel dona chupang chuan will kha kan da ziu ta a chuan hi a timeline a khan en le chin ta ila present oma past oma hi future ani wang khanin will kha kan da ni ti ha kan she thei ome tense sang hawa kha kan han en le thok anga hemi chat mang hianin kan en chin don ani ama sabera chuan past kan zia kanga present ani nga future kan zia kanga chuan helai ama saber asira hianin eng tense nge ni ti ho khamo simple continuous te perfect continuous ho kha kan zia thavele a heta hianin nichena kan soi ta kang chi verb sang man dan hawang chi kha kan soi thladona ama sabera chuanin simple present tense kha kan soinga present tense ha chuanin thudik chiang sa ang chi te le ni tina kan ti thin panga yang chi soinang khan kan mang thin kan ti ya ta hianin akal phung chu subject kan ziak saberanga adota v1 kan ti kha mo chuan chumi dota chuan object aron kal thina chuan past tense ve thunga ero chuanin hun kal to ani wang khanin subject kan ziakanga v2 kan manga object aron kal dona chuan future ave thung chuanin subject kan ziakanga chuan will kha kan zia tel thin kha ngai ta chuwang chuan will kan ziak lenga chuan v1 kan manga object aron kal ve thung don dina ni chu hei sentence kal phung pa ngai nia continuous tense ka chu thil kal lai ang chi continuous ani wang khanin ongoing action ani wang khanin subject kan ziakanga is mr ho kha kan manganga chuan kha
verb kan zia zo khanin ing kan belenga topa object kan ziak dona continuous tense a hianin past ani kha chuanin thil kha ongoing ang khan la kal kha ngai sia kan la ti zo chuang lo ani mo past incomplete act anga zia kha angai ta chuwan chuanin subject aron kal ma saperanga chuan ta hianin was ani lo pon where in kan zomanga chuan kha kha verb plus ing plus object ang khanin aron kal don ani continuous tense kan soi re hi chuanin thil la ti zo lo ang chi kha ni ta po hianin future incomplete act ang khanin kan zia angai ta kan la ti zo lo ani mo chuwan chuan ing ha kan la man tho kha ngai dona subject plus will be plus verb ing plus object ang khanin sentence ka aron kal don ani adota chuanin perfect tense kan en vele thunga perfect kan ti chuanin thil kha kan ti zo thlap to ani mo a perfect thlap to ni ti entir na ania present perfect tense ha chuanin subject alo kalanga chuan khami kha a person azir khanin kan thlak theita antinan first person second person third person a khanin first person ani kha chuanin have kan manganga third person singular a re kha chuanin has kan manganga chuan v3 kha kan mangdona object aron kaldona ni heta hanga tinge v3 kan man kan ti chuanin v3 kan man na chan chu thil kan zo to wang khan mo past participle verb third form kha kan man nge ngai ni perfect past tense ave thung ero hi chuanin action na shimshima kha engkim kha kan ti zo fel thlap to a khamini wang khanin has have tiver kha man ko langai to loba chuwang chan had ti kha man top turani mo subject plus had plus v3 plus object ti khanin arun kal donani kan soi to ang khanin perfect ani hi chuanin thil zo to mo completed ang khanin zia kha ngai ta a future ani po khanin chuan ta hianin lo en le ta ila subject kan ziak ma saberanga future ani wang khan will kha kan tel anga ya chuwang chuanin will have khanin kan chun zo manga chuanin verb kha v3 kha kan man nge ngai ni perfect tense a chuan object khan aron zui lenga perfect continuous kan ti ve thung ero hi chu thil kan ti ang chi kha a rei zong a duration a kan soina kha ni ta a chuanin hemi present perfect continuous kan ti hi en masap taber ta ila present perfect continuous a chuanin mana kan lo ti to mo tu na kan la ti chun zom reng ang chi kan soina ni ta a subject aron kalanga have been in a zuinga verb plus ing ani anga object in aron zui don ani past perfect continuous a hianin past kha thil kal to ani wang khanin had kha kan man nge kha ngai ta a chuanin subject kan ziak ma saberanga chuanin had been in azuyanga chuan verb po kha thil kal lai me kani wang khanin ing kan belanga ya chuan ving plus object aron ni don ani atobera chuanin future perfect continuous tense kha kan soi velenga he po hi lazo lo incomplete angkha ani wang khanin subject aron kalanga will have been in aron zuianga thil kal lai me kani wang khanin ving kan manganga chuan object in aron zui le don ani heng ho hi tense hrang kha awlsam taka kan hriat zungzung theinan khanin entry nila chuan dule video te kha post ta ila hemi chat hi enton pa khanin grammar bua exercise hrang tense bi ka kha lo ti kwal ve chin ula in thiam kha angetel tel don ani tikhan tense bi chu kan du tok phot me don nya thank you all